katlang channel lo thlir tu te zong kalo lom le veka cheu hei voina tun lai kan education system veiawm em mai hi ka ngai to thina Mizoram hi tuna hian India rama lehkha thiam lo ber state kan ni mekem ti hi ka rilru a oma ka ngai to na sakhop maya voine hian ngai thatu te enge in ngai dan comment lama te lo soi ula tin hetia ang chungchang ngai dan in neya han chiar chua du te in nei chuan hei anhuaya hian description a hian ka email id a oma heta po hian in ron thon thei reng ani ti kha kan soi masadu ani mizo te hi kan lekha zir dan te kan mark in pek dan te hi mana chuan mark tlem te kan in pe thini zirti tu te pon amaro chu kan ran chan thin chu mark mutlem ma ila kan thiam thowa vai ho te chu ma kan ren lawa anin pe vak vaka ma se an thiam tak tak lo ke ni chu mark mutlem mai la kan thiam de izok ti hi kan ran chan fo thin kha ania kha hun lai te kha chuan college kal tur te school kal tur te enge technical line kal tur te khati ang kal tur khan entrance po keimani le keimani kanin ela state in exam kondaka state chunga mi ten zo na an seta keimani jing athiam thiam kha seat an chang ani meya kha hun lai te kha chuan state dang nen kanin el miau lo wang khan state dang laka kan din mun kha hriat a har em thini amaro chu tuna chuan mbbs zir tur emo engineering college akal tur emo college shimakal turpon common entrance all india level in kan exam vek to ani hemi kan exam ta ka hi chuan vai ho mei baka north east a kan mar chak mi pui te ho ne na kan din mun aron lang chiang ta kwar mai ni heta tak hian ania kan lo bon lo hle mai ti hi alang chiang em a north east mi te hi mainland india ne na ngai to chuan lehkha te le thil danga po tlema nu fum deuh zawk thiam lo deuh zawk a ngai kan ni a chung zinga chuan north east a po na thiam lo ber kan ni em ti hi ngai to angai khop maya aza po aza thlaka chu kan ngai to hi angai khop maya kumdanga hian hei ka mungai lo nge ka lo ngai ven lo wang te po ani mai theya kumina need result an chuaka north east te zonga an topper te anon compare ani an topper te mark muzat te anon compare ani khata khan kan thiam lo fal aza thlak lutuk mark kan mu kha kan niam ber mai ni lovin kan niam fal ani kha khan na satakin kan din mun kha aron tilang ni in ka sia chanchu need exam hi apoimo a need exam hi karon compare na chanchu jei te chu thuran lo ni ta se jei poimo thowa need exam apoimo na pakhat chu state khata lekha thiam thei ber te na an exam tlang pui thin ani hei hi zep thu cheng lowa state khata pol som pani pasa ati tha te chuan atlang puin kan soi sual lowanga za a somriat vel hian mbbs ziran tumani class 12 science la jinga chung jinga chuan athiam thei ho chu anin el na chu need hiani ta ni chu need poimo em na le kan te fung poimo takani kan ti thei tur chu ni ta ni chung jinga chuan kan thiam lo ber chu tu ran ni se aril runa thlak le zual em chu man lai tanga state dangan lo mu niam ve em thin arunachal pradesh te nagaland te heng ho te po kan han tluk lo chho to a upsc exam ate po an ni chuan akha tokin direct atling an nei zeu renga direct is an nei zeu renga keni chu kan nei lo na re tol tu kani chung zong kan ngai to chuan aril runa thlak keima ni to ka chuan lo hoi sangin lo chapo ve viau mai la kan el pui thin le kan hnoi kan ngai thin te hian na satakin min le pel to ni ti hi tuna hian alanga hei hi aril runa thlak em ani tin soyang khan
na zon konga ni se UPSC a direct IAS kan nei thei lo zia hi chu voini jang karon soi lowang kan sia IAS result chu apianga social media lo tu soi tu zong ina an soi thin ani a soi ngai lo ni chuti rol chuan kan ngai ven lutuk lem lo all India level exam ve tho thin si tun kumsang ni som ni panga rem na ni lom na a kan chief minister ina a soi zinga khan ngai to ngai deuh pakhat a awm a chu MRB Mizoram Rural Bank exam a mizo kan tling thei to lo te eklavia zirtir tu tura mizo kan tling hlei thei to lo te kha ngai to chen ngai deuh ani a soi ang khan state po na mi te ne ka hanin el hian kan ro pui lo riau MRB a te po vai an ron luta ti khan mizo tong an thiam lo wangin har sat na an to ka Mizoram an chua san le a chungchuan har sat na a thlen ani chumi omzia chu kan graduate nuwa po hian han soi moi ngai na vak po hi om lova kan lo thiam lo em a thiam lo ber po zinga mi kan ram roi tu te na mak ngai na thiam na mak dil sak ngai hial khopa thiam lo thalai rual tu na hen kan omani chu rilru na thla khop maya chung zong a chuan pu tur chu om no langa kanin pu kwal noi theya amaro chu in pu kwal mei lovin mitin hian enge ke ma hen kati ve the ti hi kanin en angaya ama sabera chuan kan pu tur chu kan syllabus hi kan ti lo thei lo ni achan chu syllabus hian a that lovin no pang kan zirtir dan te azo nakal dan te heng hi asil na salu tu kani hemia zir hian kan no pang te thluak kan no pang te thiam na kha aron in thlak chho ve meya din mun sang nge din mun niama kanom ti hi hei hian asil na sak khop meya chuwang chuan syllabus hi ama sabera jong kan pu lo thei lowa Mizoram bil te kan exam lai kha chuan MBSC na syllabus an siam kha atha tok meya khan engma har san na kan nei lowa amar ju tu na chuan exam zong hi CBSC syllabus zuya ti vek ani to a chumi ani wang chuan MBSC kan syllabus te po alo thaviau ani mai theye amaro chu nakina kan kalzel na tur kan zirlai te kalzel na tur exam aw ma pianga syllabus an rin chu kemani puna kan rin ve mai lo chuan kan tlai zo hi a hlo om em a chuwang chuan kan syllabus hi ma sabera chuan en that angai viau meya kan competition te all India ani zel to sia pol som pani zo coaching han kal ringot thi chuan enga mo chen chu thathei ma se a thafam kim thei to lo ni chuwang chuan he ta primary level atanga a in phaman chho to ka kan zir nei kan siam ani lo chuan a lera merle vak ki chu a thatna chin om ma se a thafam kim thei to lawa chuwang chuan CBSC syllabus a hian kanin leve wat hi angai ani ber mai adol lia chuan mo pu tu lian ber chu kan thu nei tu te ani thu nei tu an ni a no pan laya in khela kan soin deu lekin bol nei tu chu tel tu le ban tu du tel thei tu du ban thei tu kan ti thinang deu lek khan tu na hian kan politician te hian an du in kan education system hi anti danglam thei power an nei mi puina power kan pek te an nia anti danglam theya chuwang chuan ati danglam thei tu chu kan phulo thei lo zirtir tu in an du kha zirtir ve thei lawa thlak ringot ni se a boy vek principal in kan school chuan chu tiang chuan kan zirbi kang ti se MBSC noya anin register ni chuan an boy vek an school zong a boy vek chuwang chuan khang zong thlak thei tu le kan education system her danglam thei tu chu kan minister te kan ram shroi tu te an nia chuwang chuan an ni po in pu tur tam tak an nei don chiang reng party mi te an puanga zirtir tu te an puanga zirlai te pon pu thei pu tur chi sang an nei thei amaro chu atopa chuan an ni chuan hei chu kamo ani zirtir tu sual ani chuan achunga hmala thei tu tur kani
zirlai that chiat chuan azir that thei dan tur syllabus kalphung thar duang thei tu tur kani ti a mo ala lo ani chuan tika ma kan son don lo political will tak tak omangaya kan zirna hi man lai tangin party mi in du sakna kan lo mangrei to lutuk hi tuna hina result hi aron lang chho ani ati lo thei lo ani chan chu congress sarkar lai po in world class education min tiama amaro chu a class khan silchar po pel lo ni mizoram chung ba ka pel thei tak tak lo MNF ahan sarkara kan education minister anche thaviau dona amaro chu zirtir tu laksa cancel te an ngai le a khang te kha party mi indu sakna anuwa an thun le ti te omani kha approve tak chu vanei lo ma ila hetiang kha kan local pui rei to lutukani indu saknan zirtir tu te kan lo mang na salutuka tuna po hian hei tling si lo indu sakawanga zirtir tu athok college sa chau lo po high school middle primary level a an omvek kha enga tinge kan ti chuan party mi indu sakawanga lut te an ni a tling lo chung anin thuna khang mi te khan engtin nge kan zirlai te thataka an chhuat thei te lulang tling lo na chuan engwang nge mitling an cher chuang an ma ni pon tling lo wa chu wang chuan heng zong awang hian kan education system hi achia heng zong kan local puithina wang hian india rama lehkha thiam theilo ber zirlai kan chuak teuh ta ni chu wang chuan kan soi tawng khan kan minister te education minister ni to te ni chin te la ni mek la ni le tur te po in thil dang tam tak pu tur chu an neyang amaro chu tuna kan soi rengota pokha indu sakna te po ti bo se mi anon complain awang ringotin du sak lo se transparent posting te po soipui tu an nei thata wang ringotin cancel lo se soipui tu an nei thata wang ringotin mun tha da reng bik lo se chu chuan zirna asiam thathe achan chu chiang te mai chu party mi anin du sakna sa em ani ma se mi puite hian kan ria tam taka chuan tingena om lo kan ngoi thin amaro chu he tuna po hunaria ain du sak tu te party an lo sarkar lo khan ti hian complain arun chuaka chunga tang te chuan mi pui hian kan the tho indu sak eng ang maula atopa chuan athlang tling tu te chu mi pui tho kan ni a arukin kan ria kan soi lowa arukin kan ria thlan tur le thlan lo tur kan she mei in party chau kha nangma ni thlang tling tu an ni lo chu wang chuan hei hi she rengila party mi kan indu sakna te khati ang zong kha chu lo da thata ila heng zong a in nam noi lo ami kamak po la she lo rilru thiang lim tak kan zirlai te na an tuar ber mai hi apoilai par chu ni zirna hi kan ram future siam na turani ti sia in eng party po sarkar ula thil danga chuan indu sak ula siat thiam har sa omma se zirna kher hi chuan dik takati do turin kan nge ngal bok chewa zirtir tu en kol kong aringot po kan ti fu hlei theilowa a olai lo ti chu kan hretlang amaro chu kan soi tong khan thu nei tu kan ni angin voi khata ati boi theilo po in zoi muangin tram khat chung te chuan na sa takin a her dang lam the ni ti hi tram khat chunga kan ti chiat na sat the ang bokin tram khat chung hian kan ti that na sa the ni ti hi a chiang renga chu wang chuan hei hi thu nei tu te po in rilru a sherang ula kan du ani adota chuan an siam thatu dang le chu zirlai te kan ni a mizoram zirlai te hi kan competition na san lo wang nge kan zir tai ma wak lo thina nge kan kho hi mizoram ba ki apel lo wang hian nge kan tai ma tok lo ni hian a hriata ho te kan ngai na em a ko ran ko tlang a in man dan kan thiam lo wa zirna sa te kan in ti ma a kan ha ma a mi aya zir over big ni te kan hlaw mi nui te kan hlaw ni heng zong te hian kan ni turang min ti ni phak lo wa kan zirna a ma kan son thei lo pha a heng ba ka hian chan tam tak soi tur lo omang zirlai sang a sang
kan sia hei chu kan in hritlang ang zirlai ah pawh kan Hmasawnna tur chu hei ai hian tang le zuali la ke ni mizo te mizo kan ni kan hmela tha kan lo in tia kan konfi deuh ang khan mizo kan ni kan thiam thei India a chuan tluk lo mai la North East a chuan a ber kan ni ki thei tur khopin kan zirlai te pawh tang se tin chu tiang an ti thei nan chuan kan ram hroi tu te pawh in zirna tha zir tur tha zir dan tha zo na tha an ma ni ti Hmasawn thei tur kalphung tha anon chho chuak ngei pawh ka bei se a hemi pahnih hi a tran khop lo chuan engtika ma kan ram hian Hmasawn dawn lo ni ti hria in nu le pa te pawh in kan fa te kan enkol na khong a pawh an ma ni ta na tha ani chuan lo hre om deuh ma se an ta na tha kum som thum som li an ni huna in chung an lom na tur ni ti hre rengin kan fa te nor na le zuali la zirtir na le zuali la traphial khop te hre om ti khop te a an om ani pon duat tak chung si in nasa taka Hmasawnna an zir le thei nan chungchang ila hemi pathum ram hroi tu nu le pa le zirlai kan tran ho lo chuan Hmasawn thei lo a kan tran ho ero chuan khi ta sang taka kan thleng thei ni ti hre rengila kan education system hi chan chua angai ICU a om chu kan tingam lo nga maro chu chan chua angai nasa taka kan bei tlan angai ni ti hi isha thar liang u kalome